Sakuh le Sakhi lo in chu man lai hian Sakuh le Sakhi te hian an ma ni lo ve an vata Sakuh chuan a taima ka wangin uluk takin lo chu avata aha in thingkung te chu a se chum vek maya Sakhi ero chu a taima vak lova wa thatin lo chu avat ve pe lova angalin thing te chu atitlu ve liam luam ringota nakina chuan an lo chun halta a Sakuh lo chu uluk takawani wangin akang fai thale a Sakhi ero chuan a that chiat a wangin avat uluk ve lova alo chu kang thalo hle maya bu tu alo huna Sakhi chuan Sakuh lova chuan bu atu tatlat maya Sakuh na lo hriat chuan engwangin nge kalova buitu ati a Sakhi chuan i lo hi chezoka nangin a thazok kalova son bu tu laka ti lom le ati a Sakuh chuan kalo hi chezok o zong lo uluk taka ka wani wangin a kang tha a I ot mai ani ati tan ta na ti chuan rei tak anin hniala atopa Sakhi chuan hetinga in hnial ringot hian omzia nei lo in buanila a chak zok in lo chu neila ni mai ti in arota a Sakuh chu alung oi lo hle maya ate zok anina a ama lo nge in chu ani wangin thi tha in atangam dona neitu zok ani ngei po a in ring boka Sakhi rot na chu apom ta a ti chuan Sakuh le Sakhi te chu anin buan ta chiam maya anin len hle na a Sakuh chu thi tha in atanga chu wangin Sakhi chu a hne tange a nima sela Sakhi chuan angal ru na chuan lama siamin in beinon le arota Sakuh po chuan arem ti a Sakhi chuan angal chu puanin a han tuama ti chuan anin beile ta a avoi ni na po chuan Sakhi chuan a hne le talova Sakhi chuan chuan lamdang asiam le a ka ngong na deuh wang mai ani voi khat chau in beile ang ala ti chewa Sakuh chuan niamole ati thei zela avoi thumna po chuan Sakhi chu a chak lo zoka tang le ta a Sakhi chuan an lo in chu ala pe phal chuang lova heti hian rotna dang asiam le ta a kan thian te zong ko khom vek ve ila kanin do don nia ati a Sakuh chu a thin rim to hle a ma se ti ngai na dang om si lova in do chu arem ti ve ta ni Sakhi chu rual pol thiam ngang ani a thian tha khom tur anga em a Sakhi lama tang tur te chu sai te sele te sakei te savom te ngalchang te zong le satel te anni Sakuh ero chuan thian khom tur po anei ve ho lova tran pui tura som te po in an nar zela khoi chau a som hlot ling theya anin do ni chu a thleng don ta Sakuh chuan khoi zong chu a ko khoma azubel ne ya te chuan a khung ta veka Sakhi chuan a thian te wang chuan Sakuh chu a zam to ringin zong hi Sakuh hne na chuan avakal tira zong chuan indo kher ngai lovin I lo chu Sakhi hi I pe phal to mai lom ni chu ti lo chu I in le lo hi kan chil chevek don ania avati a Sakuh chuan kazu hi hanin photte ati a khoi zu no khat alo pe a zong chuan tuyati em a Sakuh chuan lo hi keima lo nge ni a chu wangin katlom mai don lo ania ti in zong chu a hrila zong chuan thata chhuah a soirem dan kalo zong ange ati a akir le ta a zong chuan Sakuh in pek mai tum lo dan te chu a hrila in soirem hra ma thalom ni ti in Sakhi chu a hrila ma se Sakhi chuan palai dang atir le ta a Sakuh chu a thin rim tak ta Sakhi palai te hne na chuan
Sakhi le Hmawlhte zong chu a chawzia alo hril ta hrep maya an hnena chuan kan in do tak ma in va in ka ina lo leng ula zute khon tlang photila mole ati a ti chuan Sakhi le Hmawlhte chuan nu ho in an om tir so sawa pa ho zong chu Sakuh in lampan chuan ang kalta a Sakuh chuan an va in aina chuan a lu tira kong kharte chu a khara nget takin pon lama akal veka zong hena chuan nang palai ni a zu hi zu masaber la zu bel lian ber hi hongla I hon vele zurim tuye chhuah ma in a chunga ilu rol ngal watang che ati a soizo chuan rap pui chung sanga a chhausan tadaya zong chuan Sakuh hrilang chuan alu chu zubela chuan a han rol ta le bel chunga khwai chu an lo thlok chuaka an zuk ta nek maya a thi pha ta ni ram sadang te po chu khwai chuan an zuk ta hrepa an boi ta nuaya chutian boina lama chuan bel dang te po chu an ti ke zela khwai tam zo kan lo chuaka an hmu apiang an zuk ta hrep maya Sakuh chu chutian boi vele chuan a hma tanga tlan chhuah ruk na tur in chung lama siama chuan a chuak daya satel ti chau lo chu ram sadang zong chu khwai chuan an che hlum ta vek maya satelero chu a kom kor chunga tom tlata a him pha ta ni nakin dewa chuan Sakuh chu aina chuan a lo kira ramsa te chu an thi veka satel chau chu adamani ti aron hmu a satel hnungzang chu sasa chana mangin ram sathi ho sa chu a chanta a tun thleng hian satel hnungzanga hian Sakuh sa chan na hnu ma ala lang reng ani anti Sakuh chuan satel hena chuan nang mi re thei pa ka ku pakhat hi ka pe che anga in lamai hodon nia ati a ti chuan satel chuan Sakuh ku pakhat chu asama trona a hota a an buzo lawa thlen chuan thing koronga hian a luta ring deuh main a han tiri a chu thom an hriat chuan ram sanu ho ina omte chu anon tlan chuaka khoya nge kan pasalte enga tingen lo kir ve lo an ti a satel chuan indonan thi veka keima chau hi adam chhun ka ni e amai ro chu kan mel ma ber Sakuh chu kavathat thei shama hei aku po ka ton wa hi ati a sakei nu te savom nu te chuan satel thu soi chu an ring hlela thilom zia hre chiang turin Sakuh in lampanin angkal ta a Sakuh in an va thlen chuan Sakuh chu alola thi ozong lova Sakuh hena chuan satel khan Sakuh chu ka thata hei aku po ka ron ton hi ati si a an vati a Sakuh chuan that teu na ngo ka khongaya ka that du lo mai ni kha anung jang kha sasa chana ka manga lo mana ka ku pakhat ka pe ve ni kha alo ti a sakei nu le savom nu te chu an ho le ta a satel nungjang an han en chuan Sakuh soyang chia chuan alo chik hrup maya an thinarim ta em maya satel chu minbum aya an ti a thingka ka an zep tatlat maya ni satel chuan sheomati ma min ti dan hi sheom mai hetia omreng ai chuan katan thi athazo ke kameya na takin min vua ula ti chuan kalu alo da chhuah vele min se hlum mai don nia ati a satel soyang chuan ameya chuan na takin an han vua a alu alo da chhuah vele an se hlum ta ani an tia lom Artui le Hmawlhte in lom man lai hian Artui le Hmawlhte hi an in loma Artui lova an fe ni chuan lim takin lo an thlo du na chofa ka lo hun chuan thlam lampanin cho chhun ei turin an kalta a thlam an thlen chuan
cho fak tumin an cho phun ken ve chu an han theta cho me tur an lo phun tel lo ve a an shil a hai hle maya Hmawlhte chuan Artui hne na chuan thiani enge kan me ta kang ati a Artui chuan thiani lo ngoi te solaya son me tur ka va zonga nge tikhan thlama hian lo omro ati a chuak ta a mualet liama chuan lungpui sa chunga ava in so ke sok soka a in khanga Artui kan min sa keng chuan alo let le ta a ti chuan Hmawlhte nen chuan puar takin cho an ei dun ta ani atuka chuan Hmawlhte lova an fe ve ta thunga chumini chuan khua a chia a vot hle maya chofa ka hun chuan thlam lama cho chhun ei turin an kal le ta a Artui chuan vota ti a khur maya inti lumnan mei an han nun dona mei chem tur thing le mau an lo nei ho lova Artui chuan thiani a vot si a engtin nge mei kan chem ta kang le ati a Hmawlhte chuan lo ngoi lok te solaya son ka vakal ta nge ati a chuak ta nga la mualet liama chuan ama le ama ava in tu a in chem ala thing thunung keng chuan alo kir le ta a ti chuan mei chu an chema an in tilum thei ta ani an tia lom